Hei vawinia inrinni a ni a kohhran thlawh hma lo kan siam a Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Samuel tlang Local Church Tualchhung Kohhran ten thlawh hma kan nei a hei project kohhrana project kan nei a ni a hei tum hnih nan tihian thlawh hma pui kan nei leh mek a ni tihianin chaw kan ei kham a chhun chaw fak kan nei a tichuanin hei kan tan leh chiah a heti hian kan lo thawk leh mawlh mawlh mai a hei lo hnim tawh hla mai heti lai hi kan upa te kan thawk tu te an ni a ni helai hi kan driver a ni lo serval hei aw a rawn sat leh chiah a a sei hle mai eng nge i hmuh dan a hau tak em a nuam khawp mai diki khawbel mi dika khawbel aw la hei mai te hian kan ti leh dawn a he lam hi tawh kual leh lawk ila hei hi sang tawh a tih zung zung thei lo a ni tikai chu kan nei a hei hi tuna kan hma bak hi tuna kan lo focus a lai hi khi lai zawh thleng khianin kan tho chho dawn a vania hian hei kohhran ho te kan chhuak tha a awm ang ang te khan kan chhuak a hei tihian kan lo hma ṭuan mek a ni hei kan buh te hi hei hi buh a ni lova buh ban hmun an siam a kohhranin project lian tak mai kumin chhungah kan lo neih a ni a kan hnung kar inrinni khanin a vawi khat nan kan nei tawh vawiin hi a kar hnihna chiah hianin inrinni apiang hian tihian kohhran ten ah mahni hna theuh hun awl kan neih ah hianin kan lo thawk thin ta a ni a helai hi kan rawngbawltu pu Suni an thawk chak khawp mai tihianin helai chu bul kan tan a heng focus lawk ila heng kan chho vel ta a helai hi ni ta a ni an tho chak khawp mai a lo awm a khai a hmu thei ta lo la kan upa pawh hei lo rang khawp mai a ti vel hi kan nei a ni tihianin hma bakah hi la ko hle mai saw lai zawl tlang chhip thleng hianin an la tho chho tur a ni.